When you chu kan wang khua ai zol am pana chuk thak san ka tum ta ka chuan kholaya kan blokol zoya health sub center te thla kan la kuala tlang dung atangin alang theng ang le ram chang te kan cover zoya hi torpui sub center ani emne fun laya sakhani ya khu laya tuna lo lang tur senram kong lo lang khu torpui tu champhai double road ni tain ka ria ka sual mai thei chumi chu an lai meka khu torpui le champhai in kar kong lai turan ya an lai meka ni alaya lui khu khochak tui pui lui kha ania ki ti lai tlang nung chhum tam deuh omna kon vela khian a chuak chodon niin kan hria kan hredik mo hi chu lai mek malak mek ania central atanga ron kal ani ti chuan tolpui kholai te chu kan wak kuala lung len thlak ka ti hle maya titia kan cover lai chuan kan vc nu nge mai kan una nu ni bok kan wa bye in min lo ol khama ani hi mi fel tak ani tuti lai chuanin kholai dangte lakul le turin ka phone kan tin to kuala tungchi te alo thleng ni tur ani pasal tha tak te po hi kan oma thai boy kan ni bik chuang lo tungchi alo thlenga kan khotlang hian he tungchi hi ma kan lana se ema kun na tho ngai sang le choi sang tu khuwa kan ni ve in ka hria ti hian nula fel tak te chuan tungchi khotlanga sim tur chu an thut chila abo bang om lovin alian ate tara zur theile ho sa po angkhat latin tan sema ti hian a hun chhuak ma sa piang chuan tungchi chu anin sem mal mai kun na tho hi kan ngai sanga kun na thok tai ma khuwa kan pi le put te tanga in to del khuwa kan lo ni a khodanga hian pur hi kan chok ngai lem lo ti kha kan sei lang ve tu ni chuti lai ero chuanin mihring hi loin an lo thei khop maya kan vc te lam aron cha chuk chho tan dona tum lo deuh mai in thil tha deuh mai kan ti don nge mihring hi tlawm ngai te pawh hi chhungku ai ten chhuah ngai ania kan vc secretary chuan hmeichhe em ngei mai in tungchi chu nupui te ron haw hma ngeya puitling hman le man in le lo thlen hman turin ruam hman na siama hmeichhe em ping le hnam ngei mai chuan anin lam panin min kalsan ta wang mai chung ko tang rual kan vani em tun min dem lul su se kun na thok ngai sang tu khuwa kan ni miau alom le